Ka hming chu Daniel Lalzuitluanga a ni a, tun hunah hian dul tih thep dan awlsam chungchang kan sawi ho dawn a ni a. Aw hei hmasain fitness leh hriselna chungchang lampang te kan sawi tan leh dawn a ni a. He ih tun atang chuan video te hi tawi thei ang ber siam ka tum a, tiang khan mipui te tana en nuam tawk tur angin Ah tin video te pawh a tam zawk te siam te a lo awlsam zawk ang a, chutiang chuan bul kan han tan chho leh dawn a ni tih kha kan sawi zuai duh a ni. Aw tunah hian dul tih thep dan awlsam tih kan sawi dawn a nia, hmasain heng te hi tih loh tur a nia, eng exercise emaw hmang khan i dul chauh kha tih thep i tum tur ni lo maw? I dul a thau awm zawng zawng kha i a mal chauh khan a peih theih lo ni, peih tur chu i taksa thau awm zawng zawng body fat percentage kan tih kha a tlak rual vek ngai ni chhip atangin ke ler thleng khan eng diet emaw i follow pawh kha tangkai ber kher lo mai thei maw rice ke ei duh lo tih pawh kha tangkai ber kher lo mai thei. Awmzia chu chhan chu nitin hian mihring te hian chakna kan mamawh a, kan thil ei hmangin chakna kan la lut thin ni. Chu kan thil ei te chu chakna chu calories kan tih ah a lo inlet ta thin a ni. Nitin darkar 24 chhung hian kan chet vel te, kan thawk zawng te thleng hian chakna calories kan tih chu kan hmang ral reng a ni. Ah kan taksa hian a hman zawh sen loh te chu nakina hman atan tiin kan taksa hian dah thatna a zawng a, Chui tichuan calories chuang bang te chu a dah tha ta, chu chu thau, fats, kan tih hi a lo ni ta a ni maw? Kan dulah te a ni maithei kan taksa in a dah that. Chuan dul tih thep dan tangkai ber chu calorie deficit tih a nia, calorie deficit awmzia ber chu taksa kha calorie, i taksa kha calories Tla chhamin i siam dawn tihna a ni. Calories tla chham a siam tih hian i taksa kha rilṭamin i awm tir anga hreawm takin i awm tir anga i hrek dawn tihna a ni lo a. Maw diet tha calories hniam si pum ti puar theitu zawk khan i i pum kha i hrai tlei ngai dawn a ni. Engtinge calories sang kan tih chuan heng fast food te, restaurant a thil siam te, chawhmeh mawm lutuk ang chi te, thil thlum tamna hmawmsawm te, processed food, chips kan tih biscuit, Ice cream, cold drinks thil thlum lutuk leh dang te hetiang zawng zawng hi calorie sang kan tih kha a ni. Engtinge calories hniam kan tih chuan protein sanna chaw maw sa te, bean te, chana, be leh a dang te maw protein sang reng reng hian pum a ti puar rei a. Mizo in thlai kan hmuh theih zawng zawng deuh thawi chu calories hniam leh chaw tha a ni deuh vek a ni. Mahse kan siam dan erawh kan fimkhur angai a ni, mawm leh lutuk a kan siam te khan calorie sang a chang thei a ni. Tin rice te pawh hi ti pum a tih puar theih ngei tuin calories a pai tlem a, tui a pai tam a, dul a ti a ti puar a, chu chuan dul tih thiam nan a tha zawk em em a ni, i over eat loh chuan tih kha tuna kan sawi theih ni rawh se ka lawm e.